Awle hei zan dar khat leh chan ve ri tawh a helai hmun hi ramhuai kawn a ni a hei minpui leh thingfal tawpui sawt leh thingfal inkar a eh ramhuai kawn huai an sawi reng thin kha a ni a chuan eh hei tunah hian a fing kan han kal a eh ah eng nge hei a tlai mah mah tawh a a zanin hi a lo thawk dawn lo nge kan tia mahse hei ih. A hun chat chat ah a ni lem lo thei ve tho va he khu a mak ang reng riau mai a he hei helai hian engemaw chu awm deuh hlek chu ni hei a che nasa ang reng riau mai enge mihring ngei nih va mak ve mihring ngei nih a mi hei eh tun ang hunah ka tih ang ate helai hian eng nge lei thil lo tla chu a va mak ve a va mak ang ri ve aa hei mahni in kan kal a ah a va patlin a va har dawn ve e ngatinge hei. Eng nge ni a han hriat helaia hei an sawi fo mai a ih motor kal vei vak te pawh eng nge a thi tawp tawp ni ten an sawi a chuan eng a ti nge ni a hei ih hetianga ih i lo awm leh a a va mak ve chhak lama eng nge eng thil nge awm a chhak lamah te khan. A va mak ve e e khi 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 a va mak ang reng ve a kha hetah hei eng thil nge in nia reng reng in a va mak ve a aw e a ka ka hming ang reng te pawh chu an la sawi leh nghal a a va a mihring i nih chuan a. Eh mihring i nih chuan lo chhuak chho la hei ih duh i nei mi a nih loh chuan hei ih mihring i nih loh chuan min han duh tawk chan tawh mai dawn mi hei aw Pathian hming kan han sawm eh kan han ngen tak meuh meuh che a ni Isua hmingin han duh tawk tawh mai ta che umm tun atang hian kal i thawm eh ih helai hmuna kal zawng zawng te. Zan thilah te lo tibuai tawh ngai lo la kan duh hle mai. Awle ih min han duh tawk san tawh mai dawn mi niang umm e ih kan hei ah tun ang reng reng hi chuan an la sawi ngai lo va ah helai hmun hi ramhuai kawn hi Ramhuai kawn hi ah ah helai a tho a va pui ve eng em em nge ni le e awle awle a ih tun atan hi chuan ih kan ka hawn san phawt mai ang che ih amaherawh chu tum umm ih min han.